in zavain chibai kabuk veka chu tun tuma chuan pathianin mihring nun maktak maya athak danglam tak dan chanchin ngainom tak mai thlir ho le ngai thlak ho kan tum don ani ama sabera chuan saruak alam thin pastor fanu apian thar chautak dan chanchin hi in han ngai thlo ma saber teang Chris Lin William chu pastor chung ku atangin alo seiliana regular takin biakena ain khom thina no pang ani lai atanga anula chuwa chho thlengin ko hrana ain mang em ani Christian pathian chenchina du om tak po achang ngei ti ain hri ani amai ro chu aron puitin tran chhota ka chuan sa khuana chu hoti riona anei chhotran ta a zoin apa zirtina le ko ran atang chuan ahlatial tiala atopa phei chuan sa khuana lam thila in nam hnoi adu talo hial ta ani ti chuan pastor fanu Chrislin William chu Miami lama avak bota ta chuan sum amu theina turin tampa hmuna sarwakalam thin stripper housinga atelta ani heminu hian Las Vegas a sarwaklam thin jinga atel chunjom le ta a pastor fanu Chrislin William chu sarwakalam na mangin sum a hailuta ani chu Las Vegas a om nu rei lo te a popui a chhar thara a ming chu Justin ani nen chuan an cheng duna nun bol hlo takin an khosa sui ta ani damdoi chi sang an khoya mipat bai chia na bang le damdoi mangte in poisa analu thin ni engpo ni se hetiang hian pastor fanu Chris chu drop le bol hlo takin khosama se pathian chuan a hner kir le tura som a thut chuang lo reng ani zan kha chu saruaka alam laim a thinlunga hian pathian tharau thiang himin thu ton soi dot hian a hria ma se chu pathian o chu nara no bo atum na sanangiang mai ma se pathian chuan a kian san reng lo hemini chi hian apasal Justin chu damdoi khoi awangin zela kumsom panga tang tura rel ani ve chi boka ma se mak tak main zela tang lovin ina in khung house arrest tura thak danglam ani le tlat mai ani Chris chuan hetianga apasal chunga thil thlen dan hi pathian aron in rol wanga angai mia maya ni chuan hemizan la hian saroka alam thin chu atop san tamak mai ani Christian kumsom paret ani in fa alo nei to a Isaiah ti in an phu nge chu afapa chu anu nen atangin ala a ti chuan apasal Justin nen chuan chung ko pa ngai ang takin an chenga hota ani meni somni pakua sangni la som panga chia chuan pathian chandam na chu Christ chung ko chuan an mu chuak ta nge a tuna chuan pastor fanu Chris le Justin chu dam doi atangin an zalenta a pathian khongaina siam thar anlonita ani Chris chuan ti hian a Facebook page atalang mi te chuan minun bol lo lutuk mai hi mi pa nga ya in chuak thei to lowani anti mai thei che ma se pathianin athak danglam thei che ti chiang takalan ti na chu keima hian atalang ani inun bol lo lutuk atang khan a thapera pathianin langkai thei che kapasalin poisa a khelai le nula a khoi khem lai thi thin kha pathian chau poi to tura thak danglam kani ti in a Facebook page a ziak lang nge ni pathian hian nun thak danglam theilo anei lowa voinia hian inun abol no in engamo sala itang po ani mai thei ma se pathianin inun athak danglam thei ni ti hi he Chris nun ain thak danglam na atang hiam dei sena inei thar le thei ani poi khoina sanga in nam noi chu Passion of the Christ the movie a in atangin apiang thar Beck Russell chu professional baseball star no pang tak ania amaro chu aron thanlen zel ta ka chuan apa nen anin kar a thalwa in kung kaina po an nei lo ta hialani rol thar lulul tak ron ni chawin anu po za na pakhat ma anei talawani kumno pangte ni in kokain na satakin a khoi to a baseball teammate te hena marijuana te azwar kola atopa phei chuan man chuani in an school atang chuan an lot chuak ta ani
school pon lama po chuan asu asual chu achun jom zela atopa chuan mani zuana azor thin awangin man ani tange nge ani hetatang hian Black Russell chu zela lut le chuakin hun amang chho ta char mai ni kumsang ni paruk zun tha chuan zela tanga chu ania ma se kumsang ni pareta man le ani thuai ni heta hian ko chuan kumsom panga chung tang turin chung thu arel sak nge nge ya anun bol lo chu heta hian ala top mai lo zel chunga chuan Black chu gang member zinga atela dam doi po arukin ala khoi chum jom zelani gang member dang tene na satakin anin sual boy thina tin tanin veng tu te po asual pui ta hial mai ani hetianga boro taka anun na chan ber chu anun khan lutna pakhat ma nei lawa ain thian wangania hetlang walre thei tak hian anun alo ti chiat vek to awangin beisen om thei to lovin ain hria ani kumsang le som pani October tha chotolom alo thlen chuan atan pui pakhat chuan anin khom na a delve turin a soma Black chuan chu som na chu pomin an zinga a delve ta ani a beiselo takin anin khom na nuam atita phian mai chuta tanga kar ni chung chu Bible te chiarin anin khom na chuan a delve ta fo mai ani nilai ni jing khat chu in khom na chuan movie an chua chu movie chuan ani Black anun chu thak dang lam ta ni in khom na chuan Isu film The Passion of Christ ti chu an chua Black an Isu mel a han mu chuan a trap chuak ta ani Black chuan heti laya a hun ton hi ti hian a soi chuak he movie ke en laya ka ngai tu na kha kala hereng mai Isu ke ma tan hin khatiang kha ilo ti ani mo kalo la sengai re reng leinem ka helo tak setani Isu heta hi ka ome ti in du thanna ka siamani ti in asoi ni eng thil nge thengpo ka helo ka trap chuak ta hom mai ni ti in asoi kumtam tak trap to lo chu a trap chuak ta hom maya hemini tang hian Black ka chuan anun pum pui cha pathian hne na ahlana arong so bol to turin ain peta ani tuna hian Black ka chu zela tangin a chuak to a nu pui te nei in sang arong bol na anaya in le lo nei lo te hne na te no chizuar te hne na te drugs addict te zinga te le gang rual ho zinga rong a bol thin ani ti hian asoi Isu hi inun cheto siam thale tu ania beisen ap thar pele tu che ani boka drug addict kania gang member kania suala thuk bera katang ani ma se Isu chuan kanun pum pui thak dang lam thil ti theina anei ani ti in athu soi ati to ani min bol ho tak te hum sual thuk tak no dai to te tam he Black Russell nun bollo tak atranga pathianin achan chu le na atrang hiam beisen thar min pele theini ti hi isiang u pathian omring lo atheist apiang thar Maria Jonas hian pathian aring ngai lo shima Christian te chu anrin dana wangin anui za thinem emani ti hian asoi lekha ka thiamin fing ka in ti hleya mi tu po pathian ring ho chu bum na awangin an mit adela thil ni na tak an man lo ni in ka hria ni ati pathian zia hril tum tu te lo ma chon chu nuama ti ema anron tran fung te chu science le philosophy manga lo chan thak sak chu nuam ati emani zona khir khan tak mangin alo ma chon thina ni abikin Isu chungchang an soi hi a hole zul sa khona chu thil hlawm le hun khoral na mai angaya pathian ring tu te chu anrin dan mol mang tak awang chuan anui za thin emani ti hian a soi chhun jom zela Christian te chu an thuak suk sak an ni awangin poi ka ti hleya sual ni in hriat na thanga an tang tlap mai hi a poi ka ti hle ni katan chuan omzi anei lowa thil ho mai ni ati amero chu hun ain herliamang chia hian nun po hi athuang put thei bik lo kum sang le som pasari aron her chuan Maria Jonas chuan nun hian enge omzia nei ti chungchang chu
angai tu nangut ngut maya chu chuan aril ru akap da viau mai ti chuan nun lo chuan a bul chu hriat atum ta ni a professor azota ma se alung oina khop chan na amulo chiang khop mai nun lo chuan a bul le mihring lo chua chho dan ringot chuan aril ru akap ta tlat mai ani eng chan na ma chuan atilung oi zo ta lo atopa chuan pathian hi atak tak ani thei angem le ti chu aril ru aron lu tranta ani ngun takin angai tu a huat em Christian darin dan thethiam turin aril ruhon mai lo chu du thana dang anei lo ti ein theta ti chuan pathian omring lo bur ATS atang chuan engemaw chu a omai thei ti rin dan chu anei chhota ani hetianga thlatam fe theory sang le idea sang achin le nu chuan Maria chuan pathian chungchang chu angai tu ta ni ti hian pathian chu hrilta pathian i om tak tak ani chuan ka hriat chehi idu lawem ni kum khuwa a i om nge om lo ti a boireng tur hian min du ami za lo tak chea om ka du lawa ma se i om nge ani chuan i om nge ni ti chen sian min pela ti chuan karingang che ti in pathian chu hrilta ni rin na chete mangin pathian chu akauta ti na ni chu chumi nu tharuk nuwa chuan thilmak anuna athleng ta tlat mai zan khat chu ani anga pom tu le mangai tu nei ti in hriat na asoi chu thiam si lo chu anei ta a chu ani anga pom tu le mangai tu chu tu dang ni lovin isua ani hemizan hian ring takin isua ming chu alam chuak ta a heminia tang hian Maria nun pum pui chu ain thaka anui zat em Christian te pathian chu a pathiana apom veta ani pathian hi a nge ya ama zong tu le du tak tak tu te na hian ain puang nge thri pathian hi a lo ni a kan rin chuan nun hian zia anei lova pathian rin na hian nun hi a lut zia le nun poimo zia hi min hriat tir thina ni pathian kan ring lo ani chuan nun kalzel dana te zia lo em maya pathian rin na si hen nun lut zia hi kan chuaka nun lo poimo zia le nun zia dik tak hi Christian te pathian hi ani min hrit chiang em ani chu wangin nasazok le thuk zokin kan pathian hi hriat chi tum dewila ti chuanin chumi kan hriat chuar wal chuan keima ni lo ru zia le nun zia dik tak mai kan man chuak zo deuh em to alo ni